Ole schizophrenia natna hi rilrulam boy natna ni in World Health Organization atanga kan shia dan chuan he natna hi mi zathuma mi pakhat angzelin khowela anveini in an soya he natna ve te hian thilmu swalna le ngai swalna ani tlangpuya chuwang chuan he tiang natna nei ten anma ani emo midang hla oma da antum hi thilmak ani omlave tuntuma chuan schizophrenia natna vein adam doi ai lo awanga anupui atha phana chanchin kha kan thlir ho ve thungdon ani Paul Leslie kwa ka hi kumsang khazakwa samsari pathi August ni riat khan Australia piangin atiat lai le a seilen ne ero sia turwa ka omlawa alo puitlin no chuan medical professional ni tora zir chawin podiatry amezura hei hi taksa hnoilam natna enkol dan lam zirna ani ber Top University Melbourne kalin kumsang ni kumkhan degree muwa graduate in anore laute anupui aneta a mase anin nei na chuan rei dei lavin kumsang ni pakhata anin thenle tamaya ta che hian polaril rulam har sanna chu intranin depression te anei pha a mase psychiatrist panin damdoi an cho te chu adam theinan regular taka e angai thu an shila amai ro chu pola chuan adam doi chu a ei lo jing hle ti hriat ni in ni tin ei lovin ni ni khatlek ba ka ei ngai lova hei hian anat na chu ti zwalin o te a heta fo maya a o hria chuan khovel chu hla oma a om thole chan him angai thu aron shil thin aloni hetia natna awanga a boy mek lai hian a doctor hnanian chuan a buk ton angai awangin atan chuan a shi om hle ba ka a depression po na sa zwalin atla che so thle maya ti chuan annu kumsang ni panga a schizophrenia chu vein o asha chin mai ba ka thil atak angmain mu swalna ane janta a heta hian a osha chuan ama nun na la tur chuan ati fowa hei wang hian voi ni lai a intin man nge nge schizophrenia natna ane lai chuan damdoi ni tin ei tur chu ani a chu chu a enge ya ma se annu chuan in thada devin kumsang ni som pathuma damdoi ai taklo awang chuan anatna aron langli a ama iro chu hemikara hian anna lama iro hlo tling chhawbia win senior podiatrist kumsom chuang Australia kumsang ni paruk thleng khan ani thung ma se rin lo takin pola chu Singapore in son tum deuh thutin kumsang ni som paruk April tha Singapore a thlen vele chuan senior podiatrist na chu Tentok Seng Hospital a thok ta ngala chumei ba ka Pangol Peli Clinic nen chuan akal chok boka heti lai hian Instagram lama athalak post atang chuan Paul chuan thatlam apan ni in alang hei mai ba ka nitin a hrisel joknan a in soi zoi reng thin ani ma se mi zinga engtin nge a khusak thin ti chu hriat ani lo nangin Singapore ange hian me che pakhat nen in tongin annuwa phei chuan anupui ani ta hiala heta anupui hi Christina Khoage Khowani in me che fing tak ani ba ka psychology a bachelor degree Southern Queensland University Singapore atangin aneya tin Christina hi director le consultant in management consultant company Massachusetts abul thutbera athok boka atira chuan no pa inrem le in mangai tak anni tho anma ni se to te po hian an soi nge nge hengba ka hian Christina le pola te chu pian cham in ang nein Paul ang thovin Christina chu pasal then to ani ba ka a pasal hluinen fapa an lo nei to a ma se Paul chuan a fapa ang maya enkol chu pui ati lo awangin kum khatvel anin ngai zon hnuwa in zom na thuk jok nei tumin August ni riat kumsang ni som pasaria anbardeya tak ani nei tange nge a hetia ani nei nu hian no pahlim tak ni in Esperina Residence 125 campus velbo an chengta a Paul chuan Christina chu angaina in no pani to ma se an leng chuak dun na sa thin hle a an then om de chuan Paul le Christina te chu tension theilo an ti ang mai ani thole anin hau thom sia tur a om lo tho an soi thin hei mai ba ka Paul le Christina fapa po chu anin po in barbecue te an ti don thin ba ka hun an mang dun na sa hle a
Paula po hian social media lama Christianai fa pachung chang chu soin elementary school azo to thote a post boka hetianga nun simple tak le hlim tak post vel hi a phor theile ani ome amai ro chu anun hlim takara Paula chu a chungrila thil hla tak alo in siam mek alo ni anatna schizophrenia chu ronna sale tanin o ashile ta fo maya ma se tu ma in Paula torna sajia chu an shat pui lo thung ti chuan adin mun chu thalo twalin January ni hi kumsang ni somhnia Paula le Christianai te chu anin how to che maya heta hian anupui hlui elimoni hemi omja chu nupui hlui te ro rel na ina aphut anga pasal hlui ten an chom zuina tura poisa pek ang ani ber chumi chom zuina tur poisa pek tur chungchanga chuan anin hialta a hemi chungchang hi Christianai ne na anin nei hnu thlenga ti fel thei alani lo awangin annu pa chuan anin ho pha zo ta fo maya ma se chumi zan chuan Paula chuan Australia atuka an chungte anma ni tlo tura ronjin terwala ale tur tho Christianai chu ashilta a heimai ba ka anin hauna chuan engma sotna nei thelavin Paula chu hotur chuan ain siam ta a ti chuan atuka achung terwal chuan kalvein Christianai chu rilruboi tak chuan akal santa ani hemi nu hian Christianai chu apasalin akal sana wangin alungai hle a ma se zingdar thoma Paula hne na tanga message dongin chuta chuan anin hau awangle akal sana wanga ngaidam adilna aloni a ani chuan tun hnaya a omdan chu ama a an lo thote soin engkim chuan ati boy ve thote awathon vele a amai ro chu maktak main zingdar thum le min somli panga Paula chu aron le ta hlul mai heta hian na u nau pa anu puibula omtura thlem tu in aron zui boka ti chuan anu pa chuan in bia in Paula chuan Christianai bul Singapore omchu athlang le tange nge a heti lai hian Paula chungte ero Australia lama let le in Christianai fapa chu school kaltorin achuak zoya hemi hnu hian Christianai chuan ahma a anin hauna chongchang chu soifil na hun rem chak tak nianga in Catholic nget tak anlo ni bok nen anno pa chuan an boina puitu anmamu a ashia ta wangin Catholic Spiritual Center a miron turin an kalta a ma se heti la hian Paula chu a om anom lo hle thung Spiritual Center a an om chung jong chuan o shele in o chuan engkim chu atop na siam turin aron shil tluk maya ma se tuma chuan Paulan enge apal tlangti an shat mel le chong se lo Paula chuan a thei to pin o chu eng ang pon dan tuma se are thei reng lawa ti chuan an hokonga chuan Paula chu o chuan Christianai chu ramhwai in thop ani thoron shile in abula ompo a that lo thote ba ka khovel chu chan himwata thil thazok aron chwa angai thu aron shil chara hemi hnu hian thil mu swalna nei zuin kalkonga mi pakhat kara an tlan pe laya akon ma a finisher ti inziak chu a hmu a ma se chu Paula chuan finish har ti in achia le tatlat mai heti lai hian Christianai chuan Paula din mun chu engma shilavin in an thlen chuan Paula chu o shirang chung chuan a in bol zuya chuta che chuan o chuan ramhoi chu be a hun thu aron shile tatlat mai chu vele Paula chu thok chuak thutin mol pani Christianai fapa in martial art atana a man thin chu awala loka hemi hnu hian Christianai living room om chu pan phei taru rawin thok le khata Christianai chu abe ta che mai heta hian athil hmu swal chuan amit atitel vek ani ome Paula hmu dan chuan abe mek chu anu puidu tak ni lovin ram huai atha nge tur chu ani a heti hunlai hi chhun in tan chaulai ni in Christianai engma ti theilo chu aw khum wakin abe chhun zom zela Christianai po chuan na tuara aw wakin a pasalin chutia abe thu chu mak ti tak chungin balcony atlan chhuakin chanpuina dilin a aw wak boka hei hian chen omle kongkal te po bing khon tirin chuta Christiana i mai thi hnuang an han hmu chuan rap thlak an ti hle maya ma se apasal Paulan cholawa alua avolai an hmu phei chuan an hlo thona azol hle ani hemi hnu hian Paula chuan asama thamin in chhunga hruai lut le a ama iro chu lo hmutu te chuan police te an lo kol wata heti lai hian Paula chuan
Christina chu thomhno khaina hangara wachon zom zelin awak na po achevek nge ti chuan Christina chu atlutopa chu mai chu ladu tok lovin chuata ale top a hmu chuan pole chuan ramhoi chu a hneta angain chauka ami 34 cm chemte chula in Christina ngonga avit non le charchara heta hian pole chuan alung oi thlengin avit ani ber chumi hnuwa an ui Christina i asoi sak chung zonga lobo charchar lam chu panin awavit hlumle tapmi a an chen omte ngai thawak lawa pon lama ronda kho motorin balcony atang chuan awathak thale kher boka heta hian mi zongzong chan himna chu ati hlo tlinga ngain a phone chuan au nau pa chu ich dan ti awathonta ani ti chuan police ho chu chonu dar som pani le achan ve awathlengin pol chuan film takin thunei tu te chu alo ma chon le maya deputy public prosecutor Angie chonga chuan pol chu thisenin abol vek thole pol chuan Isua Krista ramhoi no chuak to ain chal ni in asoi ti chuan Christina po chu a hmuna athi ti puan ni in a hnua pol chuan Christina chu ramhoi tiamati mingpu ani thole o in thatura ati awanga that ani tho ain puangta a hei mai ba ka khovel pum ain balance thainan ti tora o in ati zel ang chu adam chan ani tho aron shil tho asoya tin ui atha chan chu ramhoi kha ati damle a hlo wang ani thole ui chu thlaraw ramhoi thian anga a hmu wang alo ni boka hete tang hian police chuan pol chuan rilrolam chian launa anei ti an shewata tol thana a thlena tanga ni hni na pol chu high court chuan Christina i atha awangin an manta a heta kota kalvete soidan chuan pol chuan in chhir mel emo mel danglam emo engma atilang lo ni in an soibok ti chuan district judge chuan pol chu psychiatric te enfian nei tura thupe in chenji prisoner ama enfian chu an nei zuya hemi hnu January ni somni pali kumsang ni somni pakhata in lan non le in heta hian thitura ti ani theya ama iro chu me ni somni palia pol chuan hearing dang nei le in Christina i atha awang chuan kumsom tang tura achong thorel sak anita ani heta atan hun ti tlem ani chan chu psychiatric lama adin mun a thalawa hei hian aril rulam le a omda na satakin ati kholauti an hmu chhuwa wang ani ber tin athil swal ti dang ui atha chongchang ero ngai to thatle tura ti ni in jela khung anita a ma se midang tang vete laka kothoa ti boy thut om theya ventur ani ba ka ama po chu ngai ole theina tur hmuna da ani don thung ti chuan justice angche khok chuan pola hian damdoi a i thatlo awangin Christina nunna alak sakni in asoya hedin huna adin chanber adam lo na chu pu tur ber ni ma se tol thatu ani na chu engtika ma abo theito don lo chutia chanji tan ina tantir ani ta ka chuan Christina fapa chuan Poland ro Esperina residence a anin le lo chan ve chu a khom theilo nan dang tura dan phalna le kha chu file in a report ta a heta hian Christina khan athi ma in thuro chha siam lo ma se a in le lo chu a fapa le pola chantur alo ni a ma se rorel na a palai pakhat puina zara Christina fapa chuan Poland tuala tha hnuwa hlokna ala nei thodona wangin le Poland achantur achan theilo na nol ani theina torin abeta a ti chuan mi zongzong in pola chu dem vekin ache dan rap thak tak awang chuan Christina chungte le thiante thinlung a hliam na sa hle a hei wang hian a social media a account lama po atwal than awang hian an haun sa hlom hle ani chuti lain polatang tura wanga lungai te po an omve tho ome he twal thana hian mi puite chu schizophrenia natna veite le rilrolama har sana neite ngai sak angai zia an shiat pha na sa hle bok ani